Chutah ka han inngaihtuah chiang a, ka thiam loh zawk vanga inthen pawh kan ni hleinem mawle. Engatinge ka lo zam le? Engatinge intipa tawka na hi tia ka lo chhan zawk loh le? My Luckless Romance bung ngana a aw ringawt pawh chuan min va la hneh tak em? Min tina tu a ni tih hre reng mah ila, huat viauna chhan tur ka neih pawh ka la hre lo cheu. An sawi kha tak tak a nih chuan fa a pai tih inhre lovin min lo ngaizawng ve tihna a nia. Hre reng chunga ti ni ta se chuan ngaihdam harsa ka ti khawp ang. Tunah chuan ngaidam lo mah ila awmzia a nei chuang lo va, chuvangin ngaihdam hram tum mai teh ang. A va chauh thup a rawh rilru ta em? Nileng mai chuan ka rilruah a awm tlat mai. An inneih ni chu ka tan lungngaihthar lehna ni a lo ni a. Tinge thil sawt tawh lovah ka intih buai reng le? Ka va han pa lo tak em? Umm. Pawi lo mai teh se, vawiin chu vawiin a ni tawh. Vawiin hi amah ka ngaihtuah tawp berna ni lo ni tawh rawh se. Chutiang thil ngaihtuah reng reng chuan chhun ni ka hmang zo ta der a. Ngaihtuah loh ka tum pawn ka ngaihtuah chhuah zel si avangin ka tum buai peih tawh lo law law mai. Ka ngaihtuah nasat poh leh vanduai bik a inhriatna ka nei a, mahni inkhawngaihna a lo chhuak a. He ni zet hi zawng Sentei hlimna ni a lo nih pawhin ka tan chuan ni rei ber leh hrehawm ber a va ni chiang tak em. Zanriah kil tura ka navin min rawn koh pawhin ka rilṭam loh thuin ka lo chhang mai a. Zanah pawh chuan ka tlaivar ta thak a ni. School kal leh chu a tha viau nain indim deuh ka la ngaih mai bakah exam a ni chho mai dawn si a, open ah ka exam mai ang tiin hemi kum hi chu chawlh law law ka tum ta a ni. Kal leh thei ta teh reng pawh ni ila, Sentei nena kan chanchin an hre fur si a, ka kal zak tawh hrim hrim. Ka dam chian tak hnuah pawh chuan ka leng chhuak ngai lova. Inah ka tawm chawt a, Angie chuan kar khatah vawi khat vel chu min la rawn tlawh tho thin. Phone pawhin ka be hmasa ngai chuang lo. Mahse ni khatah vawi hnih tal mi rawn biak a thulh ngai chuang lo. Class 12 board exam a lo hun chho va, ka pawl rualpui thenkhat chu ka um pha dawn lo chu ni ta, hreawm ka ti ngei mai. A thiam thei pawl ka ni ve thin asin mawle. Chutiang chuan ka thiante exam chu awt takin ka lo thlir deuh deuh a. Kawngka rawn kik dat dat thawm avang chuan ka va hawng a, Angie a lo ding reng mai. Chutah min rawn kuah chung chung pah chuan Distinction ah ka pass a rawn ti chul a, ka lawmpui lutuk tlat. I lawm tak tak chu ni lam thei ka lo ti vel a, a tih duh tak tak pawh ka rin loh nen sitting room ah chuan a lam ta ziai ziai mai a, a thiam phian leh nghal. Keiin ka lo nuih vak vak a, chutah ka bulah chuan lo thu in min lawmpui tak tak em a rawn ti a, lawmpui lutuk tlat che a nih khawngaih zir zawm ang ka lo ti a. Ka hre lo le, zir zawm pawh ka tui tawh lo, a lo ti a, ngati nge ka lo ti vat a. Thu tak zet a ka mit a min en chungin, Min hmangaih ve thei chuang si lova, a ti ta daih mai le. Chutah, Min hmangaih ve thei ngang lo a ni tiraw? a rawn ti leh ta mai le. A mittui a tling pam leh nghal. Chuti chung chuan zak chung chung a rawn sawi a ni tih chu a hmelah a lang reng mai. Hmangaihna, inngaihzawnna tih vel han dai tur chuan kan kum hian a la phu lo a ni tih chu ka hre reng. Mahse, kan dan theih ni bik si hek lo le. Lo chhan dan tur a vang ngei mai. Boruak tha lai a ti chhe zo vek alawm le. Hmangaih ka tih chuan dawt ka sawi a ni dawn si, hmangaih lo han tih thlawt lah ka hreh ve bawk si. Angie, hmangaih theih loh tih a la awm reng reng hlei nem. Mahse, ka tun dinhmunah chuan min hrethiam ve rih ta che, ka han ti ringawt a. A ni alawm, ka hrethiam vek. Min hmangaih lova, min khawngaih mai mai tiraw. Ka u hi i lo hmangaih em a nih hi, ka hrethiam lutuk che. Te chu la ti tak deuh deuh a, chhan dan ka thiam ta hauh lo mai, a sawi dik chiah mai si a. I u chu pasal nei tawh lawm a nih ka ti ta ngawt a. Eng pawh ni se, College lut kher lova nurse training a awm bo daih ka duh, a ti ta a. Ka rilru chhungril chuan a awm bo tak tak a nih chuan khawhar ruk riauna nei dawnin ka inhre nghal ngawt pek a. Tichuan eng eng emaw kan sawi hnu chuan khua tlai deuh tawh bawk a, haw tum ta a. Tawite ka va thlah a, hemi tum bak hi chu kan inchhung a rawn rap leh tawh ngai lo. Class 12 chu open atangin ka exam ve ta a. Kan in entawn luih luih a, ka pass ve mai. College kal ka chak viau na a, ka pu in an dawr enkawl tu atan min duh si a, ka hnar duh ta bik lo va. Duh leh muang changin IGNOU lamah admission ka ti tawh mai ang chu. Angie chuan a sawi ang ngei chuan nurse training tura Bangalore lama liam tak avangin ka rin lawk ang deuh khan a khawhar thlak ka ti thin vung vung hle mai. A training kum khatnaah kha chuan kar khatah vawi khat emaw hi PCO atangin mi rawn phone thin a. Tichuan first year an zawh hnu pawh chuan lo haw lovin a awm tlang a. Second year a zir tawp lam atang phei chuan mi rawn phone ngai ta lo. Min theihnghilh a tum ve ta niin ka ring mai a. A nih loh pawn ngaihzawng amah hmangaihtu a duhzawng tak a tawng ve ta pawh a ni maithei a ni. Hmangaihtu ni hlei lo biak reng chu min ti ta deuh pawh a ni maithei asin. Ni a sa hle mai, khua lum bawk si. Awm mai mai pawn ka thlan dep dep mai. Dawr ka kal loh ni a nih avangin keimahin ka awm a. A lum em avangin pawn boruak a dai zawk ang tiin chumi beisei chuan veranda ah ka thu chhuak a. Ka thu chhuak fel chauh tihah chuan kawtah bike a rawn inhung thum dat a. Bike a ka sutpui pa damdawiina ka awmpui thin ka thianpa lo ni ta Mala kha lo ni rengin e taka mahni khan Lenpuiah min sawm a, ka hman remchan vel e tiin ka lo chhang ta a nih kha mawle. Dawrah ka lo kal a, vawiin chu i chawlh thu min lo hrilh a, i nuam sam lo em ni? a rawn ti bawrh bawrh a. Nawm sam loh vang pawh ni chuang lo ve, ka chawl chak ve deuh mai mai mawle. Thu rawh, ka lo ti a. Chuti min tiam lawk tawh bawk a, kan leng thei, a ti ta a. Khawiah ngei tih kha? ka lo ti a. Veng thenawm lawk a ni mai, min zui leh hre mai ang, a lo ti a. Ka lo tiam ve tum hrang si a, phat chi ni hek lo. Ka insiam sawk sawk a, a bike thar chuan kan inphur chhuak ta nghal a. Kan tlanna kawng chu ka duh lo kher mai. NG, Sentei te veng chhungah kan tlan lut ta tlat mai. Chutah an inkawng lamah kan la tlan zui. Khawnge kan kal dawn a? ka han tih chuan kan thleng tep a ti mai a, ka duh lo hle mai. Nunhlui min hriat chhuah tir leh ringawt alawm mawle. Vanneih thlak takin NG te in kan tlan pel ta hlauh e. Mahse, in pali vel chauh kan tlan pel hman a ding leh ta mai a. Engmah sawi buai tawh lovin ka zui ve mai a, nuam erawh ka ti chiah lo helai a awm hi. Lunghlui a ti leng thar e mai. Kan dinna bul chiah kawngka chu Mala chuan a han kik kauh kauh a, nula aw hian, Lo leng rawh u, tiin min lo chhawn a, a aw chu ka hriat hnu a ang riau. Kan lut fel a, chu nula hmel ka han mu chiang mai chu. Kan thian numa sang i lo ni rengin hei hi an in tih ka lo hre reng reng lo va, ka kal pel ve mai mai thin a nih kha. Awi hmela in duh pa tih pah chuan mi rawn chibai, kan in chibai ta lawp lawp a. Hui ha, nunhlui leh sulhnu ten liam zai reng an rel dawn lo ve. Chanchin te kan han sawi chhoh takah chuan thian Pamala leh Masangi chu college atangin an inchhar hi a lo ni a. Tichuan kei hi eng tin tin emaw min lo sawi chhuak nawlh a ni awm e. Mala chuan Masangi te inah kan leng dawn tih min hrilh duh miah lovin min lenpui hi a lo nia. An lo tum lawk ang ngeiin min bar a khai a, kan hlim zui phian leh nghal. Chutia titi te han vawrh a, nunhlui te han sawi chhuah takah chuan A tawpah Sentei chanchinah bawk kan lut leh ta nge nge a. Masangi chuan, Vawiin pawn an pa nen, an fapa nen an lo leng asin. Tunah chuan a nuteiin an leng aniang, an ti a. Chutia hnai vai takah a awm tih ka han hriat phei chuan ka lung hi a su dup dup nghalin ka hria, ka va han nep tak. Chutah, sawi zui vak ka duh lo avangin an pahnih chuan chance pek pah ve deuhin ka ti a. Kuhva lei turin ka chhuahsan ta a. Dawr ka la thleng hman lo. Ka hma min tawk tur zawnga lo kal te chu tu dang an ni tawp lo mai le. Ka hlauh lawk ruk ang ngeiin maw? Sentei chuan a fapa kum hnih mi bawr vel hi pawmin a bulah chuan an pa kal ve bawk a. Ka hmu hreh, ka tawk hreh lutuk chuan pen kawina tur ka melh ruai a, remchang a awm mai si lo. Han tlan let leh dawn ila, min hmu vek tawh a, a rem chiah si lo. Chutia ka inngaihtuah buai chhung chuan ka lo inhnaih hle tawh a, anmahni hlat thei lam Kawng chhak lamah chuan ka phei ta ringawt a, ka awm dan danglam chu Sentei chuan a lo hrethiam khawp mai. An pa chu kheuh zeuhin amah chuan kawng rawn tan tlangin mi rawn pan ta mai. Hmuh loh der chi rual a ni ta lo ve. A hma ang tho va mawi khan mi rawn nuih let leh sai a. Ka lo nuih let ve tak nain ka nui chu a va lem tak em. Hlim nui hi ka ni lo chiang lutuk. I dam thin maw? I va ngaihawm em? A rawn tih te chuan ka chhan let dan pawh kha ka hre teh nuaih tawh lo ve. Chutah, Kha naute hian pawm ve reng reng teh, min la ti zui a, ka kut te chu a khur dawn dawnin ka hria. Ka pawm angem aw tia inngaihtuah vang vang chunga an pa ka zuk melh chuan min lo nuih var var a, chutah ka pawm sak ta nge nge a. Sawi tur a va han vang tak, ka tlawm vawng vawngin ka hria. Sentei pawh chuan sawi tur a haihchham hle tho tih chu ka hre mai a, chutah nau chu pe leh vatin ka hmanhmawh deuh thu ka hrilh a, dawr lam panin ka kalsan ta a. Kawngkawi ka thlen chuan ka han hawi let hram a, ani pawh chu lo hawi let ve chiahin a rawn nui sang a. Thinlaiah i va thar chiang tak em? Ka kuhva lei zo ka let leh lam te chu tlawm ngawih ngawihin ka inhre leh a, ka awm dan te kha mahni ka inhaw hial mai. Hemi ka lenpui bak hi chu mala pawh lenpui ka tum tawh lo chiang khawp mai. Rilru tih thar zel ka duh tawh lo. Hun a kal a, khatia class 12 kan zir atang khan kum sawm chuang zet a lo liam leh ta reng mai. Ka pute dawr pawh ka kutah a awm tawp tawh a. Kei pawh an inah ka awm nghal bawk a. Ka tih kar kum chhung zawng khan tlangval ve nafam chuan ngaihzawng pawh ka nei ve nual hmanin ka nun pawh ka hmang ho hle mai. Vawi khatna a ka chet fuh tawh lo avang khan ngaihzawng te chu ka han la lap tawh mai mai khawp a. Ka kal pah vel mai mai ni ber. Kan inthen a nih pawhin engah mah ka ngai tawh lo. Ka kir leh tawh ngai bawk lo. Midang ka ngaizawng leh nghal mai zel a ni. Sual min ti hlawm ngawt ang chu. Thingsul lama kan bungraw pe zo chu kan motor pick up chuan kan haw leh mek a. Ruah a sur duhin kawng a nal hle mai. Kan driver hnenah chuan khalh chak vak lo tur leh fimkhur turin ka chah mawlh mawlh a. Tuirial kan tlan pel a, Aizawl pawh kan thleng lek lek tawh. Truck pakhat hi min tawk tur zawng chuan chak zetin a rawn tlan chhuk a, a tlan chak em avang chuan kan driver hnenah chuan ding turin ka au tuar a, chutah side lo pe mai teh ka tih rual chuan kan driver chuan tlan chhuah a, sir deuh a din tumin a han phiat ngial na a, Kawng nal lutuk avang chuan a inphiat chhuak thei lo. Keini motor chuang chuan engmah kan ti hman lo zui ta a ni. Chu truck chuan kan motor chawp chuan min len lawp a, kawng thlangah kan lum thla a. Ka nau hruai pakhat rema a au tial ruai ruai chu ka hriat tawp ber a ni rih ta. Chiangkuang lo zeta ka han harh ruai ruai chuan tumah ka hmu chiang thei lo. A harh dawn aniang tia tawng thawm chu ka hre na a, tunge ka hre thei lo. Ka che thei bawk si lo. Truck in min rawn su lai tak leh kan motor nen kawng thlanga kan tlak lai kha ka hre chhuak ta uai uai a. Ka lu hi a na em em ringawt a, a bak ka taksa na ka hre lo. Na chhawk nei min Jackson a ni mai thei. Reiloteah chuan ka harh kawk a, nurse pakhat hian ka kutah drip khai lohna ka kut ding lamah chuan min lo chelh ran mai a. A mittui hru zauh leh a ṭah nuih deuh hmel ka hmuh chuan ka harh chiang leh zual kawk mai. Chu nurse ka kuta min lo chelh rengtu chu ka han en chian chuan tu dang ni lovin Angie bawk a lo ni leh ta. Awle, a tawi inti viau thin na a, ka ziah hun laia ka draft nau bung khat leng tawk leh a laklawh lo tawk vel bawr kha tikhan ka han dah tawp mai a ni a. Keipawn a minute zawng phei chuan a tawi mah mah deuh chuan ka hre ta. Inhriatthiamah kan ti aniang chu. Naktuk zan Sunday zan hi ka chawl ang ka ti zet na a, in zahawm em a, ka rawn dah leh law law mai dawn a ni. A dawt leh bung hi bung tawp berna tur a ni tawh ang.